Tirtute chu bai vek ule. Tun tumah chuan thuziak mi hneh em em mai kan chhiar ho dawn a ni. He thuziak hi a ziaktu hriat chian a ni lem lo a, amaherawh chu thil tak tak a ni. Ka inpuanna, min sakna a ka inhlawh regular na te kar thum zet an chawlh avangin inhlawhna mai ka hre si lo va, tumin May ni 25 khan zan thum riah tumin lawiah sangha man beiseiin kan kal a, heta ka thil tawn hi ka dam chhungin ka theihnghilh ngai tawh lo vang. Luia kan kal ni hian sangha kan man tha lo a, hangso khawp chu man ve mah ila chu pawh chu ei phal lovin kan riap ta zawk a. Hemi zan hian chaw leh thingpui kan hmeh a, ka inhnang fak ve mai mai a ni. A tuk ni lai thawh tan ni pawh hian sangha kan man tha lo hle a, ka rilru a beidawng tak zet a ni. Hemi zan hian ka mutna ah thla a ral tep tawh a, in luah man engtin nge niang le tiin ka inngaihtuah rauh rauh va, ka chhungkua, ka nupui leh fate pathum kan ngaihtuah a, ka rilru a hah tak zet a ni. A tuk leh ni ni 27 zir tawp chuan ka mutbu telin lui mawng lamah chuan ka inpu thla ta a, kan riahna thlang chiah li hi uaime an hnung chu sawi lo mai ta ila humhalh a ni a, signboard leh lungpui remchang laiah chuan. Uaima humhalh eng hmanrua mah a sangha man phal a ni lo tih a intar ko mai a ni. Kei pawh chuan uaima humhalh chu khawih ka tum lo a, chumi li chu kan kal pel ve mai a. A thlang lehah chuan len kan zar a, mahse sangha man tur a awm thlawt si lo. Tlai dar thum velah chuan kan len te sutin uaima humhalh chu len zar mai kan rilruk ta a ni. Zep loh chuan uaima humhalh hi kan zah a. Khawih rutu nih pawh ka duh lo, mahse, zan in chauh a ka ration pai min daih tawh dawn si lo va, thla ral tep tawh a, in luah man cheng sang khat pek ngei ngei a ngai bawk si a, hlawhchham a haw kha ka hreh ngawih ngawih a ni ber mai. Tlaidarli velah chuan Uaima humhalh liah chuan ka len chu ka zar ta ringawt mai a, zan dar ngai vel a lo rik chuan Uaima duty te chu riak turin an lo kal ta a, anni nen chuan ven buk tha tak an nei a, ka innang ching ta a ni. Min mantu tlangval paruk te chuan ka len te min sut tir nghal vek a, in lamah uaima hruaitu te an bia a, zan tirah min hawpui nghal a, a hrehawm duh khawp mai. Ka mutbu leh len te chu ka a khaw a, a laiah min kal tir a, kawng tluanin ka tawng lo a, anni pawhin min be lem lo. An khaw kawt chhuah chuan beisei loh deuhin uaima hruaitu leh tlangval zu kam nam kam nam lo te pawh a ni ang. Thahnem takin min lo hmuak a, an bul ka va thleng chu tlangval pathum zu kam nam deuh ten min rawn hnaih chilh a, Uaime min va zah lo ve tiin min rawn hnek deuh chawrh chawrh a, mahse tawngkam khat maiin ka chhang lo. Ka ka leh ka hnar a thi a, ka ka thi chu a reh ve mai a, ka hnar erawh chu rei fe a thi thung. Uaime hruaitute chuan Uaime inah min hruai lut a, chhuat laiah chuan min thut tir ta a. Ka hawi chhuak ngam lo hrim hrim, pawn lamah tlangval pawr tak tak, kut min thlak chak zek zek te an lo haw haw dur dur bawk nen a va hrehawm tak em kha zan kha chu. Uaime hruaitute chuan an lui dung humhalh dan leh an humhalh chin khawih ru an awm chuan an veng mi leh sa pawh ni se an dim loh tur thu te an sawi a, pawisa an chawitir thin dan te pawh min hrilh vek a ni. Uaime hruaitu thenkhat tawngkam ngaihthlak hrehawm ve tak tak te rawn chhak chhuak an awm nawlh nawlh bawk a ni. Thil dik lo titu ka ni tih ka inhria a, thiam tu sawi tur pakhat mah ka nei lo a, ka kun reng a, tumah pawh ka en tha ngam lo. An uaima secretary chuan ka leh min chhuh tur thu leh dan an siam sa ang a, cheng sing khat chawi turin min ti ta a. Ka sangha man sa pawh a vai min laksak tur thu an sawi bawk. Ka nupui leh ka fate ka ngaihtuahna an lo awm a, uaima min man tih an hrehawm si lo va, ka insum thei ngang lo va, ka mittui a rawn tla ve sawk a ni. Mahse tuman ka mittui tla tih an hre lo. An uaime President palianpui hi a lo ding a, Thiam thusawi tur i nei em? Mi rawn ti a, kei chuan, Ka pu, nei lo ve. Kan harsa si a, pawisa chawi tur pawh ka nei lo, in duh leh zelah min khung zawk mai rawh u, ka ti ta tawp mai a ni. Ka thuamhnaw leh ka hmel vel atang khan an uaime President khan mi rethei kan ni tih a hrethiam ni berin ka hria. Hruaitu dang rawn tawng hmain khulai li khu uaime hian kum tam tak kan lo humhalh tawh a, sum leh pai leh tha leh zung tam tak kan seng a ni. Tun hnuah chuan uaime humhalh hi khawih tawh loh tur aw a rawn ti a, tun tum chu kan ngaidam ang che a rawn tih takah chuan an uaime hruaitu dangte pawh chu tumah an tawng chhunzawm duh bik ta lo a ni. An uaime President chuan chaw pawh i la ei awm si lova, Kan in lamah i ei dawn nia a ti a, an in lamah chuan min hruai phei ta a, chawi lai pawh chuan ka hawi chhuak ngam lo va, ka zak lutuk leh inhla hrung lutuk chu chawpuar pawn ka ei lo. Chawi kham dariat velah chuan a fate pahnih tlangval leh tleirawl te chu Car in kan khua thlah turin a ti a, a fate pahnih chuan min thlah ta a, an khua leh kan khua inkar hi kem 30 vel a ni a, motor in darkar khat dawn tlan a ni. In ka thlen chuan ka fate chu an lo mu tawh a, kan nu chu a lo insu mawlh mawlh a, chutia zan dar kua velah hmelchhiat loh tlangval pahnih nen in hmu thut chu mak a ti viau a niang. Thawk deuh hian min en ha a. An tawng mai nachang pawh a hre lo. Kan nuin thingpui tal in rawh u a tih pawhin min thlahtute chuan kan haw leh zawk mai ang e tiin an haw leh vat a. Ka nu bulah chuan thil thlen dan engmah hrilh ka tum lo. Mahse ka nupuiin ramriah thuamhnaw a dah felna lamah chuan envelope hi a lo awm a. Kan nuin hei hi enge ni pa a tih chuan Envelope chu rang takin ka lak sak a, kan hawn chuan UMA Secretary in cheng sing khat chawi tura min tih zat chiah chiah pawisa a lo awm a, ka insum zo tawh lo. Mahni in a ni tawh bawk a, tu mit mai mah ven tur a awm tawh lo bawk nen ri chhuak lovin ka tap ta zawih zawih mai a. Chutia ka mittui lo tla chu kan nu chuan thil awmzia min zawt a, engkim tlang takin ka hrilh ta vek a ni. Heti hian a tawpah hian a rawn ziak a ni. Ka pu. UMA President, hemi kal tlang hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh e aw. Ka van zahin ka van han ngaisang tak che em. Pathian mi van tirh koh dik tak i ni e.